Thawnthu kan chhiar tan hmain thuma kam hnih khat han neih ve te pawh thain ka hria a. Hei ka channel hi thla hnih vel chauh a la ni a, tunah hian ka monetize fel ve tawh a. Ka channel min subscribe sak tu te, min lo comment sak thin tu te chungah lawmthu ka sawi a. Tichuan hei inzir zel te, insiam tha pah zel te ka nih vangin a thu hma han nei a, min lo subscribe sak rawh u, min lo share sak rawh u tih te kha ka la sawi ngai mang lo va, ka video te pawh hi share tlak em em te pawh a ni lo te ka hriat vang te pawh a ni ve bawk pakhat a. Ka channel min lo tlawh sak thin tu te pawh ngenna ka han siam duh lo rih kha a ni a, hei tunah chuan ti hian inzarah ka han monetize ve ta a, A thei leh remchang te chuan ka channel te pawh hi min lo share sak ve ta ula tih te kha ka han ngen ve duh cheu a, thahnem ngaihna avanga a dik lo lai han inhrilh te kha tumah inthlahrung lo ta ila, sawiselna te hi insiam thatna atan a lo tha ve thin a, chuvang chuan in reaction, in comment te, in like te ka lo ngaichang ve reng ania tih te kha kan sawi hmasa anih chu. Tawnhriat hrang hrang lawr khawm ziaktu Sangte Renthlei. Pakhatna, thla ka mutpui. Kumin kum tir lam khan Aizawl chhim lam damdawi in pakhatah kan khua atangin damlo pakhat an rawn phur chho va. Damlo kha serious ang reng khawp mai a, khawchhuak intelkhawm pawhin thisen kan pe a, Chutiang chuan kan buaipui a, zantin tlaivar puitu pawn awm deuh reng a. Khawchhuak inzawmkhawm pawlah hian Secretary nihna chelh lai ka nih vangin kei pawhin ka tlawh fo a. A natna kha a serious em avangin doctor te pawhin a dam chhuan ring lo va, chu chu chhungte ngei pawhin an rin dan ve tho a ni. Chuti chung chuan chhung leh khat laina inhmangaihna hi lo nasa khawp mai a. Beisei tur awm tawh lo mah se in lak chhuah a, in lama thei ang anga in enkawl a, a thih hun nghah ngawt ai chuan damdawi ina in enkawl a, a lo thi ta nih pawhin enkawlna theih ang ang dawng ve se tih kha an duh tlat avangin damdawi inah chuan kar hnih lai an awm chhunzawm ta a. Zirtawp zan a ni a, kan khaw group lamah kan damlo chu nat zual thu leh a thawk chauh an en tawh thun rawn sawi avangin hmanhmawh takin damdawiin lamah chuan ka tlan phei ve leh ta nghal a. Damdawiinah chuan kan khaw mi leh sa te pawn lo pungkhawm tam tawhin an lo awm nual tawh a, a hminga hruaitu ka nihna lai zawnah te pawh niang chu damlo awmna room ah chuan min ko lut a, Kan damlo chu thih hma zawngin ka thutpui ve ta a. Kan damlo chu hmeichhia a ni a, a natna in a hneh tawh em avangin a cher tawh khawp mai a. A dam that lai chuan nu chum lam deuh pian inphut mawi tawk tak a ni ve thin kha a nia. Mahse thih dawnah meuh chuan a cher em em tawh a, vunin ru khuh mawi ve ang chauh hi ni ber tawh. A mit khur a thuk kak a, a hmai pawh cherin a kut ke vel pawh ruhlang a ni deuh ber tawh a. Darkar khat vel kan thutpui leh hnuah chuan rawn buai zualin a sahal kan tih ang hian a rawn awm a, a na ti lutuk kha mu thei tawh lovin min pawm tho rawh u a ti a, a pawmtu zingah khan kei pawh ka tel ve nghe nghe a. Khum atang chuan kan kai tho a, kan din tir a, mahse nuam a ti chuang lo. Kan mut tir leh a, hetia kan pawm lai pawh hian ka ngaih bel emaw ni? A rim kha dik tlat lo va, mitthi rim ang chiah chiah hi ni tawhin ka hria. Chutia kan mut tir leh hnuah chuan tal buai leh zualin venflon te, oxygen pipe te leh damdawi an pekna a hnar an vuah te chu hnawk a ti a, a pawt thla a, a tal vak vak a. Kan dawm beh laih laih hnuah a han zawi deuh hnawk a, mihring kan inchan zo lo chu ni ta der mai. A chhungte chun tap nghal chuah chuah a, kei chu pawnah chhuak zui thuaiin ruang phurhna tur motor te buaipui ngai te ka buaipui nghal zung zung a. Engkim ka tihfel hnuah chuan ruang chu Aizawl veng pakhata an chhungte inah phur pheiin kei pawhin ka zui ve zel a. Hemi zan hian a zan a zanin kan khaw lamah ruang chum phur liam zui ta a. Ruang han zui ve pawh duh viau mai la, kan hna vangin zui thei ka ni si lo va. Ruang kan thlah liam hnuah chuan in lamah ka haw ve ta a ni. Hetia ina ka haw hnu hian mut mai ka han tum a, mahse ka thawmhnuah chuan damlo rim, mitthi rim kha nam tlat avangin ka inthlak vek a. Ka thawmhnaw chu suk tura dahin ka inbual zui leh te te a, chumi hnuah chuan ka mu zui ve ta a ni. Chutia ka mu lai chu Zan dar 11 pelh tawh hnu lamah ka harh hlawl mai a. Eng hnuaiah ka mut theih loh thin avangin ka mut tawh hi chuan ka room light hi ka off vek zel a. Hemi zan pawh hian ka room hi ka off vek tawh a. Mahse, pawn lama street light eng tukverh atanga rawn inkap lutin room chhung chu kap eng deuh uau thung a. Ka harh ruala ka thil hriat hmasak ber chu mitthi rim nam rum rum chu ni. Mitthi rim han tih hian sawifiah har a, ruang kila thu ve tawh te chuan kan hre vekin ka ring a, a rim awm dan hi han sawifiah thiam mai chi pawh a ni lo. Chutiang rim chuan ka room chu luah khat vek ni maiin ka hria. Ka uak deuh thawt thawt nghe nghe a, a rim chhiat em avang chuan thawhchhuah tukverh kawngka chu va hawn mai ka tum a. Hetih lai tak hian hlauhna chang emaw, rinhlelhna lam emaw ka rilruah ka la pu lo reng reng a. Mahse, thawhchhuah ka han tum chiah chu ka kawng chung chiah ka dul nem zawnah tak hian min kuah tun awm ta tlat mai a. Ka harh tirh khan min kuah tun awm a ni tih ka hre lo hrim hrim a. Mahse, thawhchhuah ka han tum chiah chu ka dul nem zawna min kuahtu chu lo tang deuh ṭo si a, ka tho chhuak mai thei ta hauh lo. Min kuahtu chu hriat tumin a kut chu ka zuk khawih chiah mai chu ka phu chiang kher mai. Min kuahtu kut chu vawt hit vur mai a. Ka zuk khawih takah chuan ka dul zawn chu vawt nghal rawih rawih mai. Ka mur nghal sung sung a. Rang takin ka tal chhuak nghal vat a. Ka room light on tur hian ka khum atanga thawh chhuah a, banga switch va on ngai a nih vangin current on tum a tho chhuak ka ni a. Ka va on hmain ka han hawi let hram a. Chutah chuan ka khuma lo mu hmeichhia Samsei, a samin a hmai lama khuh vek avanga a hmel tak hmuh theih si loh lo thu chhuak ve mek chu ka hmu ta a. Hlauhna in min rawn luh chilh nghal a, rang takin current chu ka on zui ta nghal a. Mahse hetia current ka han on chiah hian ka khuma min lo mutpuitu chu bo zui ta hmak a. Tin ka room chhunga thil rim chhe tak ka hriat pawh kha reh zui nghal hmak mai bawk. Engkim mai chu pangai thlap a, ka room chhungah chuan thil dik lo leh hlauh tur awm ang engmah hmuh tur a awm lo. Ka khum hnuai te chu ka han bih a, engmah hmuh tur a awm si lo. Ka thil hmuh leh hriat te kha ka hriat sual leh hmuh sual ngawt ni chuan ka ngai chiah lo va, mahse engmah hmuh tur awm ta lo chu kan mitthi nu kha ka mang phan ang a, chu chu ka harh thut takah khan tak tak emaw tiin Ka thil hmuh sual a niang tiin keimah leh keimah chu ka inhnem a, ka mu zui leh ta a. Current pawh off tawh loin ka mu meng kar a, dar hnih thleng vel chu ka mengin ka hria. Phone khawhin ka rilru lak pen ka han tum viau na a, ka hlauhna chu bo hlei thei chuang lo. Mahse chutia mu reng ta chu dar hnih pelh hnuah chuan ka lo muhil ve mai bawk a. Ka blanket sin lai chuan ka hmai a rawn khuh tih ka hria a, ka harh rual chiah chuan ka blanket chhanah chuan ka chal bawrah hian min rawn nem bet ta tlat mai a. Hetia min rawn nem lai hian ka chal zawn chu vawt raih raih a, blanket chhanah pawh khan a rawn vawt tlang thei ni maiin ka hria. Ka han tal chhuak dawn a, ka han tan viau pawhin ka ke lama min khuhtu blanket tak ngial pawh kha ka leng hlim thei der lo mai lehnghal. Keimah ka inhriat danah chuan nasa taka tal buan buan ni chuan ka inhria a, mahse ka lu lama min nemtu lak atang chuan tal chhuah chu sawi loh. Blanket ka sin lai tak ngial pawh chu ka tal hlim zo lo a nih chu. Chutia ka tal chhuah theih tak si loah chuan ka chhungte au a, au chhuah chiam ka han tum a, mahse ka aw chu ri chhuak thei lo. Aw chhangpui tlat ang mai hian ka aw chu tham vek a, engmah ri chhuak thei lo. Chutah zawng ka mang ang ta tak zet a ni. Ka theih tawp chuain ka han ta leh vak a. Chumi rual chuan ka theih tawp a ringa au tumin ṭan ka han la zui leh nghal zat bawk a. Thawk leh khatah ka chal zawna min nem bet tlattu chu bo nghal hmak a. Ka room chhung khawk rum rum khawp chuan ka au chhuak zui ta nghal a. Ka chhungte muhil lai pawn harh chiang viau a niang. Ka room ah chuan an rawn tlan lut sap sap a. Thil awm dan min han zawh chuan ka chhungte chuan engmah hre ve lo se that zawk dawna ka hriat avangin engmah ka sawi duh ta lo va, mumang hlauhawm tak ka nei avanga au chhuak ta mai ka nih thu bakin ka chhang lo. Ka chhungte pawh chun room lamah kal leh hlawmin keipawh chu ka mu zui ve leh ta mai bawk a, mahse he mizan hian chhin khat mah ka chhing zui lo hrim hrim. A tuk khua lo var a, ka hna lamah kalin nilengin ka awm a nuam lo va, Zan lama ka thil tawn khan ka rilru kam tlat reng a, ka ngaihtuah let leh pawhin hlo avangin ka mur leh uai uai thin. Chutiang chuan ni ka hmang zo va. Zan lamah mahnia ka room a riah leh chu ka huphurh tawh em avangin ka thianpa riahpuiah ka sawm ta a. Ka thianpa chuan min rawn riahpuiin hemi zan hian engmah ka tawng ta hauh lo va, a hnu zelah pawh min tibuai zui tawh lo. Kha mitthinu khan a thih zana ka buaipui ve nual avang khan tlawh chakah min rawn nei ve te pawh ni mahna le. Pahnihna, Ramhuai ka cho sual. Kei hi ka hming chu Lalrochana a ni a, thian kawm nuam ti mi tak ka ni. Thian ho a han inkawm khawm a, titi nak nak te hi nuam ka tih zawng tak a nih vangin thian pawh ka kawm nasa a. Rawl thar tam zawk te pawhin an pal tlang ve fo tawh angin kan han rawl thar chhuak khan han sual ve zeuh zeuh lai kha kan nei a. Zuin te kan han ching chho ve a, Kum khat leh chanve vel ang chu zu ka in ve hman a nih chu. Kei chu thil ka tih tawh lam chu ti vak chi ka ni a, zu ka in pawhin ruih nuam tawk tih ang vel hian ka in ve thiam lo va. In law law chuan ruih hnap duh chi ka ni. Chutiang mi chu ka ni vangin zu ka han in ve te kha. In tan tir chauh e ti lo khan zingkar atangin in te kha ka duh nghal deuh mai zel a. Kum khat leh chanve chauh in mai la, ka in nasa hman viau reng a. Ka han sawi pen lawk duh chu Mizoram thalai tam tak zingah tuna he ka thil tawn ka sawi lo ngaithla mek tute zingah pawh ruihhlo ti tan mek leh ti nasa tawh tak tak te pawhin awm ngeiin ka ring a. Ruihhlo hi bansan theih lo a ni lo tih hi ka sawi duh a. Ruihhlo ti te reng reng hian tumahin a ngawl ka vei dawn an ti ngai lo va. Ka duh hunah ka nghei thei ti chung zelin an ti zel a, a tawpah chuan a ngawl an vei nge nge thin. Chutiang chu kan thlen hmain, i thlen hma ngeiin bansan rawh, i la tlai lo tih ka han sawi tel duh a, kei pawh ka inchhung rei lo mah se, ka in nasa a, kum khat leh chanve ka in hnuah khan hetiang reng a nih chuan ka tan a tha dawn lo tiin piantharna lam emaw, min ṭhawng dawttu emaw chhan dang vanga nghei pawh ka ni lo va, Ka in tawh dawn lo, ka ti tawp a, ka chak lo a ni miah lo va, in tur ka hmu lo pawh a ni chuang hek lo, ka in tawh dawn lo ka ti vangin ka in lo tawp a, tun thlengin ka nghei hlen ta chu ni mai a, in loh khan kan nghei a lo ni reng mai kha lo nia, a in loh ai mah chuan a in loh dawn lai boruak vel ti thei lo tura kan inngaih tlatna hian min lo sal bet mai mai zawk tih te ka hriat chhuah phah ta a. Ruihhlo hi nghei thei a ni tih ka sawi lan duh vangin ka han peng thui ta deuh a ni e. Kan thupui lamah lut tan ang. Chutia zu in te ka han chin takah chuan thian ho han inkawm khawm a, hmun fianrialah tuma dip lo a zu han in ho te kha kan ching chho tan a. Chutiang ang hmun fianrial Tumain an chim buai lem lova hun hmanna tha tak chu thlan mual a ni. Zan lamah chuan tumah thlan mual a vei vak leh thlan tlaw lo kal an awm ngai zen zen lova. Thlan mual te chu khawi vengah pawh tlema fa lai deuh ami a ni deuh vek a, mi vei vak tam lohna hmun a nih deuh zel avangin tu mit mai mah ven a ngai lem lo. Thawveng takin hun kan hmang thei thin a, chuvang chuan thlan mual kha kan inhmuhkhawmna ber a ni. Thlanah ro ro pawh thlan pakhat, a chunga granite phah thlap zau tha tak mai han thut velna nuam tak hi awm a. Chumi thlanah chuan lungphun tawh niin zantin kan kalna thin leh kan thutna thin hmun a ni a, thlan lunga thu inziak pawh ka hre chiang khawp mai. Thlan lungah chuan kan pa duh tak FI Khuma tiin inziak a, a inziak dang zel chu sawi lo mai ang. He thlanan zalh hi tunge nih hre lo mai la, a hming erawh hi chu kan thian ho khan kan sawi sangunin a hnam hming leh hming hi chhiar zawmin Faikhuma kan ti mai zel a. Kan inbiak vel leh kan han insawmkhawm dawn pawhin Faikhum dawn em? Faikhum ila tih tein kan insawm mai zel a, kan hrethiam vek. Zan khat chu ni danga kan tih thin ang bawkin thlanmualah chuan kan inhmukhawm leh a. Pu FI Khuma thlanah bawk chuan zu chu kan in leh a. Zu kan han in tam deuh hnuah chuan tawng a lo nuam tan a. Ramhuai chungchangte sawi kaiin kan zu rui phur tawh khan ramhuai kan hlauh loh zia kan sawi tlang liam liam a. Chutih lai chuan kan thian zinga mi Tlankima rui phur tawh kha ding hluai a. Thlanlung chu va pan pheiin hnai set sawta va kal hnai a. Phone light in thlanlung chu en a. Ring fe hian, Faikhum, min cho em? Thla te i nei ve em? I neih chuan zan inah hian rawn tir teh, a va ti lung lung a. Midang pawh rui tawh vek kan nih avangin Kan lo nui vel mai mai hlawm a, zu chu kan in zel a, kan rui thawkhat viau tawh tihah chuan Tlankima chu zung turin a tho a, kan thutna thlan ko tlangah chuan a ding a, a va zung ri tur tur a, a zung zo dawn tawh ang tihah chuan thlan ko atang chuan pawttu awm ang mai hian a tla nawlh mai a, leiah a tla thum dawp mai nghe nghe. Kan lo rui tawh hlawm bawk nen, kal pai nawk nawk chungin Tlankima tlakna lam chu kan zuk pan a. Tlankima chu lo tho chhuak hman tawh a, thlang lama thlang lama thlan dang awm ve ah chuan a chal a lo zuk tauh thawi deuh chu niin a thi zar zar mai nghe nghe a. Amah pawh chu harh deuh kawkin a hriat a, a rawn sawi chhuah hmasak ber chu, Kei chu ka haw dawn, ka awm ngam tawh lo, a rawn ti nghal tawng a. A chhan kan han zawh chuan Ka zun lai khan ka keah min lo pawttu awm alawm, a ti ta a. Mahse keini rui phung lung tawh khan i ruih vangin i hre sual mai mai a nih kha, lo kal leh rawh in leh ang kan tih tlat avangin awm nuam mang lo zet chuan a thu zui ve leh mai a. Chutia zu in tura kan thu kual, ka zu no ka tlak hman chiah tihah chuan Tlankima thu hle hle lai chu a thal tawp mai a. Ka rui viau tawh na a Tlankima kawr nghawnga pawttu awm ni awm taka a kawr fan dawr leh Tlankima thal tawp chu ka hmu chiang khawp mai. Tlankima chu ṭe thawt a, rang taka rawn tho chhuak leh in, Kei chu ka haw dawn, in duh chuan la awm rawh u, tiin a tho zui nghal a. Tlankima awm dan kha kan hmu vek a, rui tawh viau hlawm mai la, hriatna zawng zawng bo hek lo le. Kan hlau deuh vek a ni tih chu kan awm dan atangin a chiang reng mai. Tlankima awm dan chuan min ti ral muang lo riau va, haw ve mai chu kan duh tlang ta a. Haw hmain kan zu inbang no khat diat diat chu kan han tlak leh thliar thliar a. A in hnuhnung ber Zothanan no a han dawm ve chiah tihah chuan kan awmna zawn zar hliahtu April par kung buk tha zet mai chu sawitu an awm a ni tih hriat takin a nghing lawih lawih a. A hnah nawi a rawn tla nghal chum chum a. Tlankima chu tlan hmasa berah atanga kan tlan chhe zui ta a, kan lo in tam hman tawh si a, thlan lung kara kan han tlan chu kan tluk loh leh ngalin thlan lung kan tauh ri phei fawk fawk a, kawngpui kan chhuah thlak meuh chuan kan ngal bawr vel chu a dukin a pilh hret hrut hlawm a, kan haw darh zui ta a ni. Tlankima kha tawngtu ber leh a cho a chotu ber a ni a, a tuk atangin a khua sik zui ta chiam a, kar khat chhung lai damdawi inah a awm phah ta nghe nghe a. A hnuah thate a lo chhuak ve leh maiin khami zana thil tawn kha ka zawt leh ngat a, a sawi dan chuan a vawi khatna pawh khan min pawttu khan awm ngei a ni tih ka hre tawh a, Mahse nangni ho khan zu ka ruih tawh avanga min puh sak khan kei pawh khan a ni mai awm zawk e tih ngaihdan neiin ka thil tawn kha ka sawi zui ta lo kha nia. Mahse min rawn pawh hmasak khan ka tlakna lamah ka chal ka to avang kha aniang ka harh chiang khawp mai a, ka hlauh vang te pawh aniang a, ka ruih zawng zawng kha reh vek ni berin ka hria. Khatianga kan han thu leh a, ka kawr nghawnga min rawn pawt leh kha chu ka hre chiang tawh lutuk tlat. Mihring pangngai a ni lo tih ka hre chiang em em bawk a, ka hlau tih chu zep rual pawh a ni lo va, ka tlan chhe ta anih kha tiin min hrilh leh nghe nghe a. Zurui chunga ramhuai cho hian an cho chhuak ngei ngei an ti thin a, a lo dik pawh a ni mahna le. Keini thian ho pawh kha mi thi tawh hnu nuihza siamna atan leh hming phuah chawp sakin a lam a lam ringatin Tlankima khan a cho kha nia, a duh ang ngeiin a cho chhuak ta niin ka hria. Khami hnu khan Thanmualah vawi khat mah zan lamah kan inhmukhawm leh ngai ta lo.